Rumliana YouTube channel thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Vawiin hi July ni 17 kum 2023 thawhtan ni a ni a. Vawiin lamah te hun tha leh hun duhawm tak in chana in hman theuh kan duhsakin kan beisei a ni e. Thu thar tawite kan ngaithla anga. Heta tang hian social media lama thu dik tawk lo. Thedar hi kan zawai tana a that lo zia leh tin a tawka a tuar tu te chhungkua. Rilru natna bel chha tu ani thei zia te pawh kan hriat pha a beisei awm e. Karkalta tho leh ni zana Pu Lal Eng Liana kawngsira thia a ruang hmu leh chhar anga tarlan chu thu thang dik tawk lo niin Pu Lal Eng Liana hi hliampui tuar thi chhawnga hmu leh chhar a ni a. Ni zan July ni 16 kum 2023 khan a hliamna tak hi tuar chhuak zo lovin ZMC a a boral ta a ni. Hemi chungchangah hian thei ang angin khawtlang hruaitu te kan bia a. Social media lama thu thang chu thu thang dik tawk lo a ni a. Pu Lal Eng Liana chu a ruang hmu leh chhar a nih loh thu leh hliampui a tawkin a tuar a. Tichuan ni khua hrelo thi chhawnga lo awmin a hmutu te hian khawtlang hruaitu te leh an chhung te an hrilh hriat hnuah ZMC lamah hian liampui a ni zui ta a. Ni zanah a boral tak thu khawtlang hruaitu te chuan an sawi a ni. Kan thu dawnna in a tarlan danin karkalta tho leh ni zan July ni 11 kum 2023 zan dar 11 vel khan sate ek tlangwal bial zai pawl te chu Falkawn lama hla zir te chu an rawn hawng lamin hetiang hian Pu Lal Eng Liana kawngsira hliampui tawk leh tuara thi chhawnga a lo let reng mai chu an hmu ta a ni. Hetia an hmuh hian an khawpa Pu Lal Eng Liana a ni tih hi an hre mai bik lova. An khua sate ek lam hi be pawp ta in. Tichuan Pu Lal Eng Liana a ni tih hi hriat a ni zui ta a ni. Hetianga Pu Lal Eng Liana hliampui tawk leh thi chhawnga hmuh a nih tak avang hian Aibawk lama PHC a rang taka tlanpui nghal a ni a. PHC lamah hian a hliam te hi thei ang anga enkawl leh sawngbawl a ni zawh hnuin ZMC lamah refer zui a ni a. ZMC ah hian ICU ah dah luh zui niin a hliam hi a na hle a ni. Hemi chungchangah hian doctor ten report a an sawi leh an tarlan danin a hliam chu a na hle a. Thihpui khawp hial hliam a nih thu an sawi niin tarlan a ni. A khabe ah hian a kak a. Hei mai bakah hian a tukkhum lam pawh hi a sawh ni a hriat a nih thu CT scan report atanga a lan thu tarlan a ni bawk a ni. Hetianga a hliam hi a nat em avangin sawi tak angin ni zan July ni 16 kum 2023 khanin a hliam hi tuar chhuak zo lovin a boral ta a ni. Heti laia hliam a tawrhna leh kawngsira a lo let reng an hmuhna bulah hian hotel a awm a. Hotel CCTV hi kam niin mahse hemi zan hian varanda lam light hi an lo off hlauh mai a. Chiang takin hmuh theih a nih tak loh thu khawtlang hruaitu te chuan an sawi bawk a ni. CCTV atanga a lan dan leh an rin hriat dan chuanin LPK hnung atang hian a che sualin a tla ni a a lan thu an sawi a. Chu erawh chiang takin hriat hleih theih a ni lo. Tin LPK hi enge a number tih pawh CCTV ah hian a lan lo avangin chhui zui ngaihna pawh a awm lo a ni. Chhungkhat te chuan thlalak atang ten an han bih chianin rin hlelh awm niin an hre lem lova. Chuwang chuan FIR pawh hi an theh lut lem lo niin khawtlang hruaitu te chuan an sawi. Tin doctor lam te pawh hian a thih dan chungchangah hian thil rin hlelh awm tak a awm lem lo ni a an hriat thu an sawi niin tarlan a ni a. Tichuanin postmortem PME pawh ti dawn a nih loh thu sawi a ni bawk. CCTV footage atanga a lan dan sawi lanah chuan hetianga amah ni khua hrelo thi chhawnga a let reng lai hian lirthei tam tak ten amah pawh hi an tlan pel a. Kawng lirtheia tlan te tan pawh hian chiang taka hmuh theih a nih thu sawi lan a ni a. CCTV a a lan danin hetia ni khua hrelova a tluk reng pawh hian lirthei tam takin an tlan pel niin tarlan a ni. Ni zan July ni 16 kum 2023 khan a hliam hi a nat em awangin tuar chhuak zo lovin a boral ta a. Sate ek lama a ruang hi lak zui a ni ta a ni. Ruah hmanna hmasa ah chuan vawiin July ni 17 kum 2023 chhun dar 12 ah vuina hun serh hman tuma ruah hmanna siam a ni a. Amaherawhchu khawtlang hruaitute kan va biak leh chuan chawhnu lam dar thum vel pawh khan Aibawkah hian postmortem-in an la buai zak zak a, engtik hunah nge thlanmual lamah leh an in lamah hian hunserh invuina hi neih a nih dawn tih chiang taka sawi mai theih a nih loh thu kan dawng a ni. He vanduaina chhiatna thleng chungchangah hian Aibawk khawtlang hruaitute theih ang angin kan han bia a, amaherawhchu chanchin hi chiang fek fawk taka report han siamna chi zia zang a ni lo va, a engkim mai kha rinthu bawl a nihna chen tam tak a awm avangin kan beisei leh kan tum angin mipuite pawhin kan report hi a chiang lo hle in kan ring a, hemi chungchangah hian i mi hriatthiamna, ngaihdamna te pawh kan dil ni sela a tha awm e. Tichuan Pu Lal Engliana'n a kalsan tak te, kan Lalpa Pathianin thlamuanin awmpui se tiin duhsakna kan hlan a. A kalsan tak te hi eng ang chhungkua nge an nih a, amah hi eng ang mi nge? Nupui fanau nei lai a ni em tih pawh hi chiang taka hriatna kan nei ta lo a ni e. He vanduaina chhiatna rapthlak tak mai a thlen chungchangah hian tlem azawng tarlana sawi duh kan nei a. Hemi chungchanga Branch yma President Pu Rosanga'n a sawi danin, CC footage atanga a lan dan chuan kawng sirah hian Pu Lal Engliana hi hliampui tawk leh hliampui tuarin a let reng a, thi chhawngin a awm a ni. Chutih lai chuan lirthei tam takin amah hi an tlan pel tih hmuh theih a nih thu a sawi a nih kha. Hei hi Mizo nihna atangin rilru tina thei tak mai a ni a. Hetah hian mi tanpui ngai, thi chhawng, thih sualin let leh tal reng, engmah ti thei lova let hlawm reng an awm a. Chutih lai chuan he kan Zoram chhung, Kristian ram intihah leh tlawmngaihna vawng nungtu ram leh khua te kan intih mek lai hian tanpuina mamawh ngawih ngawih tute hetianga tlan leh pelh mai mai a an an awm erawh hi chu a zia lo hle mai a, rilru a na hle a ni. Hetiang deuh hian Mizoram hmun then thenah te Vanduaina chhiatna tawk ta te, lirthei atanga hmuh reng theih si. Ngaihsaktu leh anmahni bawisawmtu pawh awm lova tlan pelh tak nawk nawk hi a awm fo niin a lang a, hei hi a pawi tak zet a ni. Mahni lawk report kan lo siam takah pawh khan metal chhung ni si ah khan tlangval pakhat chu thiin a let reng a, lirthei ten an tlan leh pel a. A tawpah chuan mi tlawmngai tak pakhat rawn thleng fuh ve in, ani chuan khawtlang hruaitute a hriattir ta a nih kha. Khati ang chi thil kha he Zoramah hian kan tawng ta zeuh zeuh a, hmuh tur a awm ta zeuh zeuh mai. A pawi tak zet a ni. Khualzin mite khualzin ve kher lo te pawhin kan hriat reng tur chu mite kan tanpui hian tlawmngaihna hi inlawm boruak ni lem lo mah se, inlawmna chi khat a ni tih hi kan hriat thil tul tak a ni a. Mi chunga thil tha ti thintu leh mite duhsaka hmangaih thintu chuan tanpui a ngaih hunah te, hun harsa a tawn hunah te pawh tanpui leh hmangaihna tuamhlawm kha mite bat a ni a, an phu hle reng a ni tih hi kan hriat a tul. Chuvang chuan mite kan tanpui thin hian keimahni kan intanpui tih hi kan hre fo tur a ni a. Hei mai bakah hun harsa tak tawka tuar mek tute tan hian Pathianin keini hi vantirhko atana a ruatte kan ni thei tih lai pawh hi kan hriat a tul a. Mite harsatna tawkte kan tlan leh pelh mai mai lai hian keimahni ngei pawh hun harsa tak leh hun thim tak, hliampui tawk leh tuarte pawhin kan la awm ve thei a. Mite tanpuina mamawh ngawih ngawih a ṭah vawng vawng hun te pawh a la thleng thei tih hriain mite chunga ṭhat chhuah hi haw teh u i hreh reng reng lo teng u. Kan rama ai upa zahna te tlawmngaihna te a tla hniam ta kan tih hi then tam takah chuan a tlak hniam loh zia hmuh tur awm bawk mah sela a tlak hniamna tam tak hmuh tur erawh a awm ve tho bawk niin a lang. Chuvang chuan heti laia kan dinhmun tha lo tak ni a lang mek hi siam that kawngah mitinin mawh kan phur a ni tih hi i hre nawn fo teh ang u. Hetih mek lai hian hetianga lirtheia tlan peltute hi an dem awm em tih hi side lehlam atangin thlir ve thain kan hria a. Kan sawi fo thin tak angin kawngpui dung leh a chheh velah te mi thenkhat zurui chatthla ah lo let ta mai mai te, damdawi leh ruihhlo dangina a chiah buai avanga OD leh Tin, eng eng emaw avanga harsatna tawka lo tlu tlaw ta mai mai te hmuh tur an awm fo thin a. Hetianga nun duk dak lo pui pui leh ruihhlovin a tih buai, chahthlak avang mai maia kawng sira lo thal hel hual te avang hian mi tha tak tak leh mi tlawmngai tam tak te pawhin hetianga harsatna tawp thang tawk te tanpuina mamawh ngawih ngawih te pawh hi an tlan leh pelh phah fo thin niin a lang a. Mahnia chuan ka thianpa Youtuber thoina a sawi chu ruah sur hnuaiah ka car in ka tlan chhuak a. Chutih lai chuan kawng sirah hian pa pakhat a lo let hlawm reng. Tichuan car atangin ka chhuk a, ka va pan nghal thuai a. A taksa chu a lo hit deuh ngul a, tichuan a thi emaw ka ti a. Tanpui ka tum a, mahse zurim a nam nasa khawp mai. A mar ka dek a, a tha viau mai a. A chat thla satliah mai mai a ni tih ka hria a. Kan tung tho hlawl mai a, a rum ṭuah ṭuah a. A rawn meng kawk a, mahse min thin tak avangin ka kalsan zui leh ta a ni, a ti. Chutiang avang chuan mi tam takin tanpuina mamawhtute hi an tanpui loh phah fovin a rinawm tlat. Hemi vang tak hian a ni, kan ram chhungah ruihhlo ti thintute, zu leh a kaihhnawih thil dang dang ti thintute pawh hianin hetianga kan thian leh kan u leh naute tanpuina mamawh tak takte tanpuina kawngah Mizote hi Kan tlawmngaihna te hi ni e sawi chhiat a a awm theihna chance a awm tlat avangin zu kan lo rui a, ruihhlo kan ti ta a nih pawhin kawng dung miten an hmuh tam theih luat tukna hmunah te rui nawi leh chenawi tak takah lo khawsak fo hi a tha lova, midang tanpuina mamawhtute pawn tanpuina a hun takah an hmuh loh phah thei ni tih lai erawh kan hriat a tul. Heng thil te avang hian mi tam tak pawhin tanpuina mamawh te hi an lo tanpui loh phah fo tawh niin a lang tlat a ni. Hemi kawngah hian mitin te kan insiam that hi a tul hlein ka hre bawk a ni. Tichuan hemi chungchangah hian sawi kan duh tel pakhat chu a ti lama ka sawi tak ang khan Sate ek lamah vanduaina tawkin hetiang hian Pu Lalengliana'n kawng sirah thi chhawngin a lo let reng a, Hla zirten hmuhin tichuan tanpuina hna thawh an ni zui ta a nih kha. Hetianga nunna a chana a boral zui takah hian social media thenkhatah chuan ruang hmuh leh chhar angin thehdarh a ni a, hetia hmuh a nih pawh hian a thi tawh niin tarlan a ni. Hemi chungchangah hian sawi tak ang khan khawtlang hruaitute chuan a la thih loh thu an sawi a. Aibawk lamah hian enkawlna a dawn hnuah ZMC lamah refer niin ICU-ah dah luh a ni ta zawk a. Hetia an hmuh a buaipui a nih pawh hian beisei erawh chu a sang lutuk lo va, a hliam hi a nat em avangin. Chuvang chuanin hetianga social media-a ram mipuiten kan hmuh theih leh kan chhiar theih ni si a, thubelh chian dawl vak lo te lo tarlan leh ngawt thin hi kan sim atan thil duhawm niin kan hria a. Chutih rual chuan hetianga thehdarhtute hi demawm vek kan ni bik hauh lo vang a, a chhan chu kan thu lakna thu rinawm tawk tak nia kan hriatte kan thehdarh kawngah hian tihsual a lo awm palh thei thin a. Chumi kawngah erawh chuan intawngpawng dem ngawt erawh chu a fuh ber kher pawn a rinawm loh. Hetih mek lai hianin kan veng chhung kan khaw chhungah te Kan ram hnuaiah te khawi hmun hmunah emaw vanduaina, chhiatna tawk te an lo awmin ruang hmuh leh hlawm te pawh a lo awm a ni thei. Hetiang chungchangah hian kan khawtlang, kan veng nu leh pa te, kan ngo hruaitu, a bik takin YMA hruaitu te, Village Council hruaitu te thu leh hla ngaihchanna chang hriat a, an in tul leh awm tawk an tih ang chi te social media lama an thehdarh hi ngaihchanna chang hre tai la a duhawm hle ang. Hetiang a nih avang hian kan ram chhungah hian dan bawhchhian a lo thleng tawh thinin thisen chhuak leh thisen bua tam tak te, tin hliampui tawk, na tuar, then chawk chawk lai te leh ruang te thleng thleng hian social media a darh chuai chuai thin a ni. Hengah hian kan khawtlang hruaitu ten a awm a mawi tawk chin chu an hre em em a ni tih hi kan hriat thil tul tak niin kan hria a. Chumi chu tun tumah hianin Zoram mipui ten kan inzir tharna atana thil pawimawh niin ka hria a. Buaina, vanduaina, chhiatna te khatiang chi thil hrang hrangin a min rawn den thut chang pawhin khawtlang hruaitute a rang lama hriat tir thuai a. Khawtlang hruaituten kan ram leh hnam khawtlang tana tha tawk tur anga an ngaih, thehdarh atana him tawk nia an ngaih an tih thin hi lo nghahna chang hria ila. Remchang na zawng kan nih avang te, camera nei kan nih na zawng avang ngawt hian thla lo lak ve ngawt mai te, Social media lo theh darh ve ngawt thin te hi a fuh tawk lo fo thin tih hi kan zavai tan hriat a va duhawm tehlul em tih hi tun tumah hianin kan tarlangin kan sawi leh ni sela. Hetiang chungchangah hian sawi a tam fo thin a, inzirtirna pawh a tam a. Chutih rualin Zofate hi awareness kan inpe a, kan inzirtir nasa viau e ti lo hian Kan thuhriat leh kan ngaihthlak te a zawm kawngah erawh kan hnufual hle thin niin a lang. Kan zavai hian hetiang kawngah hian mawhphurhna kan nei avangin i tang sauh sauh teng u tiin tun tumah hian Rumliana YouTube channel thlirtu, ngaithlatu, tlawhtu zawng zawng te Keini chuan am leh duhthawh takin kan han insawm a ni e. Awle, keini Rumliana YouTube channel hianin Zoram thuthar te theih ang angin kan han theh darh thin a. Chutih lai chuanin thuthar te hi a thar tirh te, a thlen tirh te hian report han siam zung zung teh a, harsatna tawh chang te kan nei ve thin a, in mi hriatthiamna kan dil tak zet a. Tin, keini channel lam hi be pawp duh te kan awm a nih chuan phone number 9612 201 979 ah hian biak theih reng kan ni tih kan han sawi a. Tichuan Rumliana tih hi kan channel hming mai hi a ni a, keimahni hming tak chu Sizonunmawia niin John-a emaw Mate emaw Zonunmawi tih te pawn koh theih kan ni a, John Mate tih te pawn koh thin kan ni e tih lai kha kan han sawi ve leh hrim hrim ni ta sela a thawm e. Awle Rumliana YouTube channel te min thlir sak avangin inzavai chungah kan lawm e.